Thla Juni Sompania, Ahmedabad, Air India Thlawhna, Flight 171 chesuala, mi pakhata damchhuak nol khan, mi makti a hlo rualin rinhlel alakai chunzom renga. Thil maktop khokanie, tia pom thei anom tre rualin, a theilo, ani theilo ti zonga tran kho an la thahnem hle bok. Ama ero chu sarkar hriat pui le pompui news channel lar le chanchin bular ten a ringlel zonga a chungchang an chuangai lo lain. Website te naw le zalen zok te ero chuan an rinhlel thu an chua cham chi thunga. A tran tu le tran lo tu te tran fungpo angai nom baka a beng var thak le bok. Chu wangin tun trum chu kha Thlawhna chesuala damchhuak awmchhun. Visuals Kumar Ramesa chungchanga anin nialna kan rontar lang dona. Chuti rualin kan thil rontar lan tur hi a fin fi ana fak om theilo. Zel din thu bol sa phawin conspiracy theory an tiang chi hi ani awangin pomdan chintok kan thiam don nia. Chubaka an video be chan te hi YouTube lamin van tlang mu ata na himlo an ti nuala wangin ronda ve karem don lova. A endu te chuan social media rang kal tlanga kan zon angai don ani. Tin tun hnai dewa tangin online games fakna kan ron ti chuak thina. An mani lam hi chuan license po kan nei thlapa. Kan website atangin engkim hriat thei ani e an tia. Keini lam chuan akipa koin kan va fin fia si se to lova. Fakna ani angin min faktir tu te ronduan sa angin kan ron fak mai hrin ani. Clear tu te tananin om thei viaw ang ti ringin kan in thlakhrung viawa. Chuti rualin a hming tala sum kan lo lak lu ve theina. Kan hun rem chang nei ve ani awangin da te langai thrin si a in mi hriat thiam na kan nge nani. India ramasum Thlawhna rin tlauber Sunil Yon le Bengali lemchan thiam Nusrat Johan te mathea an siam betjili chu heile game nom tak tak khel turin in ring ro le I inzia lu rualin sign up bonus acheng sang khat za le som pakhati dong nga langa slot games chi sang khelin I hlo chhuate olsam takin lak chhuat thei ani bok Phone Pay, Google Pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit theya aranga a himbok I inziak lu tin promotion section a lut le la promo code rich8080 mangin welcome bonus iladong thei cheu don a application I download walin chengza ni idong nga langa Facebook a inga idani tho awang ringo tin chengza som nga dong le in awain chengza thum som nga idong hal theya affiliated member ta 50% commission ala ni zui le zelbok comment ta link kan da mang hian inziak lut la bonus chengza ria som ria le pariat rondong phot mai te le Kan thupuya lut don taila. Kan hriat fur to ongin kha Thlawhna chet sual dan kha arap thlak lea. India rama Thlawhna chesuala chuan alarap thlak bera soini in. A chunga chuang mi zani somli pakhat baka azutlangna BJ Medical College country le a che vela om mi somni pakuala yin nunna an chan ani kha. Atlak ruala apu awangin a chunga chuang nunna nei hrim tan dam chuangai na a om love anti lain. Maktak mayin kumsom limi Visuals Kumar hi adam chuak nol maya. Adam chuak satlia mai ni lovin liam lian tham anei lo baka akorvar po amang mang lovani kha. Mitam takin Ramesa hi kha Thlawhna chesuala khan a chuang velo ni angain. Flight 171 chesuala tanga damchhuak awmchhuna an pom thei lova. Adam chuadan asoina sat zo pole arin hlel ting mayani ti in social media page one an beina sa hle ani. Website le page franga an rin hlel thu mu tura nual pok. Ramesa ring hlel tu ten kha Thlawhna chesuala tanga damchhuak kha ani an rin lo na chan rang te chu. Pakhat na a chuang nge ani ti fin fi na thatok tak a lova. Ticket neya wang main a chuang ti na ani lo. Ticket nei an tlaya wanga chuang lo po an kha ti in kha Thlawhna khan a chuang nge ani ti fin fi nan video proof nge an phu tani. An soi ang nge hian kha Thlawhna a chuang tur te jinga mi bhumi chauhan chu minute som leka atlaya wangin a chuan ve an phallova. Kumsom ni parian mi business administration zirlai hi apasal nena an omna mun Bristol a ho tur ni in. Online checking ti felin digital boarding pass po ati fel veka. Economy class seat 36G a thu turani. Cholan man na angle suara tanga kem zani som zetahla Ahmedabad an pan mek lain traffic jamin alodan khotlaya wangin chundar som pani le minute som pania airport hi athenga minute som minute lai. Airport a thok ten hena chuan passenger na hnung ber ani thu le a chuan remti sakram turin ngen ma se an remti saktalova a thin rim hle. UK a pan thei tak lova chuan airport buloka thingpui a in khomuanga. Anwa travel agent te hena kala ticket man lak let le tuma a dor mek lain
Thlawhna chet sual thu kha a hreta ani pi chauhani po hian cricket nein online checking le digital boarding pass ati fel vek na chungin Thlawhnaah khan a chuang ve da chuang lova chuwangin Ramesh po hian cricket nei ringot ma se kha Thlawhnaah khan a chuang ve ti na ani kherlo chan thataka wangin kha Thlawhnaah khan chuang ve man lovin airport bulhnaya alo om khomwang ani ang antia atran tu de ve thung chuan cricket le Thlawhnaah chuan phalna boarding pass po anei thlapa Thlawhnaah chuang te ming an ziana po a minga chuang thlap ani anti ve thung pahni na Ramesh ring hlel tu te chuan Ramesh hian janga domna adu awangin le machang mai mai ani ang anti vele aring hlel tu te chuan thil thlen lai video rondar thar le a khan Thlawhna che sual na lampana mi pakhat ti sat var ha Ramesh nge ni alang alu thlala langa tin Ramesh ron chuak kha achi ai lo ba ka hlau thong mela pulo mei al khudum vut vut kar atanga ron chuak nia in soisi kha kalpa ngain akala phone ala mangpa zuya tina ron chuana kha Thlawhna tlak lo na lam ding lamania chuwangin Thlawhna kang kar atanga ron chuak ani theilo anti an soizel danin Ramesh hi sumdong ram thale zual sap rama aom to nu po a anu puile afa kumlimi lek kalsana sakhaman na long pahni lek en kultura thal chung zonga India rama ron omngar ngar pe ania chuwangin aril ruwa sumalian berang Thlawhna che suala chuang ten jang na domna andong ngei don ani ti ria in lema chang chopaniang anti Air India nei tu tata company chuan kha Thlawhna che suala nunna chan ta te kha jang na domna cheng nuai za theu an pedona hliam tuarte an pek za turero ponjar anilo tata company in jang na domna an pek ba ka hian Air India chuan an Thlawhna che suala thile hliam te hi cheng nuai somni panga theu an pedon boka alo bera Ramesh hian cheng nuai somni panga adong ngei don ti na ani chu atran tu te lam chuan mani u te hial po an boral laya jang na dom na du awanga lemwa chan thu omlo ti in aring hlel tu te tran fung hi an pom lo thunga chan chuana na thok tu te jinga a mun thleng ma saber Satinder Singh Sandhu thu soi tran funga an mangve thungani UK chanchin bu Daily Mail le India rama medialar NDTV ten antar landanin Sandhu hi emergency worker te jinga vanduaina thlen na mun thleng ma saber ambulance driver ania ama hi Thlawhna chet sual na hung chunga tanga Ramesh ron chuak lai thala tu po khani in damdo ina da lu tu po kha ama tho hi ani Sandhu soidanin vanduaina thlen malok khan abuloka chhun cho aya chutia cho afak mek lai chuan thilpuak ring tak hria in pona atlan chuaka hostel pakhata tanga mei khudum lo jam chuak nguai a mu kang mei chuana lam chu panin a phone a rizuya Thlawhna tlak thu adong zuita ani a hmuna thlen hnu hian an manager Jitendra Sahi chu phone in Thlawhna acha sual ni in alanga kang threl tu pol kha lotir ngalte atia Thlawhna kha cho hnudar khatle minute som thum pakwa vela che sualin Sandhu hian a hnu lok dar khatle minute somli pathuma a hmun hi athleng NDTV in an komna a soidanin a hmuna thlen hian security guard pakhat na taka kanga hmua kang mei chuana lamatranga Ramesh ron chuak muin a hnu loka Thlawhna kan hlu a hluana lampana kalatum chu a hmuzui Sandhu hian mi pakhat ti sat var ha mei al sen zuai lampana lu tum chu muin a ko le thei ram ti soin hei hi tu dang nilovin a u chan chua tum Ramesh ani ti a soi Sandhu chuan mi pakhat ti sat var ha kang mei chuana lampana a let le mek ka hmua a chet dan enin ril rubul bal nei lo don lem nei lo angber ti chuan rang taka avin dingro enge iti don khata khan let to su ithimayang katia ka thei to paringa avin mei allam chu ka ko ka angai na hriat lo mel takin a hoi hu van nei thak takin ka awri chu a hre thei ti a hriat thung hepa hi ama Thlawhna chet sual na hmuna tanga lo chuak to khani in aron chua da ne ro ka hrebik lo van nei thak takin chu milam pana a let le lai chu ka hmua hetiang hian tu ma an let le du ka ring lo ka thei pato paringa aw zui la in khongai taka lo let turin katia chu hmun chu kalsana kalam ron pan turin kati kangen na chungai poimo in aron let sana so ta son ka chung te an oma ka u naw pa om akang hlum mai don sia ka chan chu anga yani ti in let le atum chan min hrilani ati
sandu thu soi hi Ramesh ring lo tu te chuan Thlawhna chesuala khan atel ve nge ani ti fin fia na tlinga an pom thei ta chuang lovani pathumna Ramesh ring hlel tu te chuan kha Thlawhna accident atang khan engti kong zong ma damchhuak ngai na a omlo hrim anti mithiam te thu soi be chanin kha Thlawhna kha atlak rual apuakin a al ngala Celsius degree za tuya solain Thlawhna chesual kang sat zong kha Celsius degree sang khat zanga dayani a mi hring chu soilo thil nung hrim tan damchhuak ngai na omlo anti dian manga nunna chan ta te ruang fin fia tu te jingami Gandhinagar Forensic Science Laboratory an director HP Sangvi point hei hinem ngetin mei kang na lutuk khan an tak sabung ranga DNA sample te akang chia chun zan choma kan be chung po in ruang fin fia na hi achak theilovani ati Flight 171 kha UK pan turani awangin tuyal thei athun tama chu chuan atial na sazual akan na sat em awangin nunna chan ta te ruang po tun thlengin DNA mangpo a fin fia kim thei alani lo laya a chunga chuang ve tho alo pil satli ve ringot le a thom hno po mangmang lova alo om thei kha thil ni thei ani lo hrimani anti Ramesa kha amain ambulance lutin abul loka om khumsang khat zathum omna Ahmedabad Civil Hospital a dalu ania a en call tu doctor chuan van nei thak takin hliam te naw bak anei lowa akut veilam pilnel nualin amit kole amit vuna vung deuh a om le adula him veka a chua pahliam lo bok ti in adam lo en call din munasoi palina Ramesha thu soi oi lo tu te chuan Thlawhna chunga a thil mu a soi te kha a oi om lo lutuk media rangin an kom truma van doina thleng chungchanga a thu soi te kha arin hlel om tel anti iuke chanchin bular da sanin an komna kumsom limi Ramesha chuan kan Thlawhna kha asang zong in a thlok theilova tinung tu nei lo ang maya a hniam zong a thlokin a chak tul thung ti chuan kan inrin ma in chunga kan zu in ngat chora apuak zui ta ngalani thil thleng zong kha kamit nge hian ka hmua ka thi ve nge do ne ka tia mase ka han men chuan ka lo la nung reng ani ti ka hria ka seat belt phelin ka bul hnaya ruang le na tur let rem rum kara kalin Thlawhna kong ka lo in honga chuan ka wak chuak ta ani katlang na lam hi lei nai lam ni in mun ol po a oma ka bul lo ka kong ka in honga tangin ka che vel om dan chu ka hre thei kong ka in hong chu tlo kaw belin ka wak chuak ta ani ka che vel chu mithi le thi sualin an khata tun thleng hian nungdama ka chhuwa thei dan kha kala hra thiam theilo ti in dam taka a chhuwa dan a hre thiam bik lo ani interview danga Ramesha hian Thlawhna atanga azuan thlak lo thu a soi bok ani kha a thu soi oi lo tu te chuan Thlawhna kha atlak rualin a puak ngala na satakin a kang zui ngala ni kha chuti ani si chuan Thlawhna in tui al theya ta na ahman ZA1 fuel kha atam thamba ka rang takin a kang ngal don ti a chiang renga chu wangin Thlawhna chunga kang hlum le kang mek te mu man vek thua om lo anti a tran tu te ve thunge ro chuan thil makani a Ramesha hi maktak main adam chuak ani mai khovela hian thil mak a thleng fawa chung thil mak te chu oi har salo tak ni se thil mak a tling nang ti in tun ma point Thlawhna chesuala seat 11A thu maktak maya adam chua thu an tran chan seat 11A hi mi thren khatin seat him lo ber angin soima se Thlawhna siam dan phunga arin omlai ber ani loya tun hnaya damchhuak an han omle ta ka phei chuan seat du omber ani chho hialin arin om Fire Safety Engineering Group University of Greenwich an director Professor Edwin Gali chuan Thlawhna sita accident ni khuwa a himlai bik le himlo lai bik a omlo ti soin Ramesha damchhuak chan nia arin dan heti hian a soi Professor Edwin chuan hei zet hi chu dam kho chua ngai na omlo na chet sual na ani a chan chu Thlawhna ruang am pungpui kha a chhene lutuk tlat chu ba ka akang zui ngal mai sia tu han chel rual ani lo mi pakhat adam chhuak chan hi soi ngai na te chiam po ka hrelo ama kani top mai chuti rualin Thlawhna siam dan phunga chuan a wing box santi mai a thla om na lai hi arin om lai berani a thla in Thlawhna avazom na lai ni in Thlawhna ruang am inzom khom na sat na lai berani a seat 11A kha Thlawhna ruang ama arin om lai ber wing box ma chi a omani awangin mak takin a him pha ani theyang ati makve angreng deuh mai chu Ramesha hi Thlawhna khan seat number 11A thu in
damdoi ina khan khum number som pakhat na alua bok kum sang khaja ko som ko pariat December ni som pakhat khan mi za somli paruk chuan na Bangkok atanga Surat Thani Panathlok Thai Airways flight TG 261 chu atumna lama che sualin duma atla a achunga chuang mi za pakhat la in nun na chanin abak zong an hliam vek damchhuak te ji nga hian thai zai thiam lar ruang sak loi chu sak chu telin ani po hi ramesa ang thovin seat number 11 a atru ama ero chu Air India Thlawhna chesual ang lo takin kha Thlawhna chesuala kha chuan mi somli panga lai an damchhuaka seat 11 a atru chau kha damchhuak awmchhun ani tlat lovani ramesa hi Thlawhna khan achuan ve tak tak ring nge ring lo le